He video ah hianin news ngaihnawm tak tak kan react leh dawn a ni. A hmasa berah chuanin kan buhfai minister, supply minister ni bawk Pu Bi Lalchhanzova'n kan lungrualna a nghet tual tual a tia, hei hi inchhiar hmasa phawt teh ang. Zpm chuanin vawiin September ni kua 2024 chhun khan an office ah chhung inkhawm an hmang a, thusawitu Pu Bi Lalchhanzova chuan retheite ngaihsaktu party an nihna ration card hmanga lantir an tum thu leh nasa taka beihna karah an party inlungrualna a ngheh tual tual thu an sawi a ni. Viewers lampang te khanin engtin nge ration card hmang hianin zpm lamin miretheite ngaihsak tu an nihna lantir an tum dan kha in ngaihdan rawn comment ve mai mai teh u, a tha in ti nge ti lo tih te maw? Tichuanin Minister Pu Bilal Chhanzova chuan ration card te Food Security Committee ten an zir chiang dawn tih sawiin keinin DCSO kaltlangin Food Security Committee te an dik tawk em tih kan lo zir chiang leh dawn a ni. Mirethei hlamchhiah an awm em tih chu kan thupui ber a ni dawn a, a ti tha lo veng an awm em tih te thlengin kan lo enfiah dawn a, a teh dan tur pawh kan duang fel vek tawh a ti a ni. A ti tha lo veng leh ti tha veng te pawh kan puang hial mai thei a ni a ti a ni. Rethei ngaihsaktu party kan nihna hi He ration card kan thlanna hmang hian lantir kan tum a, ngaihsaktu nei ve lo ten zpm rei tak atanga min lo nghahna chhanna tur a ni, a ti a ni. Tunlai khawvel lo changkang zelah National Health Mission, Mizoram leh Ayushman Bharat Digital Mission hmalakna in kan inentirna records te Abha app hmangin awlsam takin vawn that theih a ni ta. Abha app hi Play Store ah download a, Aadhaar emaw phone number hmanga in register theih a ni. In entirna kawng awlsam zawk, lehkha ken buai ngai lo mai bakah report lam tura hun leh sum sen ti tlem turin Abha hi mipuite tan siam a ni. Abha app hmang hian khawi hmunah pawh i health records te i en theih dawn mai bakah i phalna leh i OTP tel loin midang tan en theih a ni lo. Tin, token number la tura hun rei tak intlar ngai tawh lovin he app hmang hian hospital QR code scan hnuah token number chu awlsam takin i la chhuak tawh mai dawn a ni. National Health Mission, Mizoram hmalakna in ZMC State Referral Hospital, Falkawnah leh Saitual District Hospital-ah te hman tan a ni a. In entirna hmun hrang hrang, hospital, clinic leh laboratory ah te pawh hman theih turin hmalak zel a ni. Hei hi a thleng dawn tak tak a nih chuanin a phur awm viau mai. Retailer lawmman te pawh pawisa 50 atangin chengkhat leh pawisa 50 ah an ti sang dawn tih sawiin Minister Pu Bi Chhanzova chuan Aizawl bikah chuan hei hi October atangin tan hman kan tum a ti a ni. Retailer ten an buk dik tur a ni a. Buk dik zalenna ram hnih kan tum a ti a ni. Mualkhang bottling plant te pawh theihtawpin hma kan la mek a, a hungna tur atan cheng vaibelchhe 23 tender chhuah a ni tawh. IOCL lamin land development atan tender chhuah leh thuai an tum a, IOCL oil depot pawh chak taka hmalak chhoh niin HPCL pawhin oil depot turin Vairengte lamah chet lak an tum mek a ni tiin a hlawhtlinna kan hmuh chhoh thuai a rin thu a sawi a ni. Pu Bi Chhanzoa chuan zpm chu nasa taka bei a nih mek thu sawiin mahse kan inlungrualna a nghet tual tual, thawhhona a tha a, duhsakna avanga thurawn leh zilhna kan dawn zo zai te hi a lawmawm. A lawmawm ber mai chu kan intineitu em em vek mai hi a ni. Hei hi zpm party kan danglam bikna a ni. Party sorkar kan ni lova, Mitin huap kan nih dawn avanga vawiin dinhmun thlenga sorkarna chang thei kan ni. Sem leh tawktarh avangin mipuite an sem leh tawktarh avangin mipuiten an duh tawh lo a, an vote zawn danin ram dinchhuahna lam a hawi tawh lo avangin party kal tawh te kha mipuiten chawlh an pe a ni, a ti a ni. Dam chuan kum 2028 ah kan inthlang leh dawn tih Pu Biral Chhanzova chuan sawiin, Mnf leh Congress ten sem an zuar tawh lo tur hi a lawm a lawmawm a tia. Min beihna ber chu zpm in enge an sawi sual tih vel a ni a, hei bak politics an nei lo. Mizoramah party lian pathum a awm thei loh tih hi kan sawi a ni lo a, mnf leh Congress ho sawi thin a ni. Chuti a nih chuan opposition party pahnih zingah hian tu zawk nge ral ang? Ral tur chu an awm a ni, tiin tlak tawh hnua mipuite hnena ngaihdam dil reng an kalphung tur ngaihdam dil reng an kalphung tur a nih loh thu a sawi a ni. Pu Bi Chhanzoa pawh hianin zpm in beih an tawk nasa tih a hria a ni. Tunah pawh hianin mnf leh Congress te a rawn kap leh zeuh bawk a. Kan Supply Minister Pu Bi Chhanzoa hmalakna hi a tha kan ti nge ti lo. He a hmalakna hianin mirethei te a thleng pha dawnin kan hria em, kan hre lo vem tih kha mipuiten comment section lamah in rawn comment dawn a ni aw. Tichuan hei hlawh an pe chhuak leh dawn a, i hmani September ni hnih 2024 khanin. Group B, C, D leh Pensioner bakah Provisional Employees leh Muster Roll te an August thla hlawh an lo pe tawh a, vawiin September nikua 2024 hianin Group A hnathawk te hlawh an pe chhuak ve leh dawn a ni. Sorkar hlawh pek chhuah dan hi a tha in ti em? Sorkar hmasa a khum in ti em? Nge in ti lem lo? A inang reng alawm mawle te pawh tih theih a ni. Kha kha in ngaihdan rawn comment ru. A chhan chu i ZPM sorkar pawh hi kan tehna tur chu anmahni insawi dana te leh sorkar hmasa performance angah te khanin teh tur a ni a. Sorkar hmasa aiin an ti tha em? Mizoram tan hmasawnna an thlen nasa dawn em? Leh an insawi angin an awm em? Aw, an insawi ang takin thil an ti em? Khang teng te kha anmahni kan tehna tur tak niin ka hria. Le! A dawt leh ah chuanin Minister te inchei nan cheng nuai 110 chuang an hmang tawh hi PC Party lamin an rawn sawi a ni. PC Party chuan Mizoram sorkarin Minister leh Minister tlukpui mimal incheina atana mipui sum cheng nuai 110 a hmang tawh ni a lang hi uchuak taka mipuite sum khawh ralna ah an ngai a, pawi an ti a ni. PC Party chuan Mizoram sorkarin hun rei tak sum harsatna a tawk tawh a, sorkar hnathawk hlawh pawh a hunah an pe kim thei lo reng a, kawngpuite pawhin a chhiat phah a, Mipuiin a hun taka electric bill an pe chung pawhin sorkarin electric bill cheng vaibel chhe tel an bat reng phah a. Hetiang sum harsatna lak atanga chhuah theih nan hian sorkarin inrenchem a ngaih thu sawi rengin mipui pawhin sum renchem zawnga sorkar hmalakna an thlawp a. Sum hmuh belh tura mipui phur tirit zawnga sorkar hmalakna pawh mipuiin an do dal lo a ni, an ti a ni. PC Party chuan hetiang a nih lai hian RTI hmanga mipuiin kan lo hriat tak Minister leh Minister tlukpuite incheina atana mipui sum cheng nuai 110 lai hman a nih hi a zia lo hle, a zia lo kan ti hle a ni, an ti a ni. Kan Minister leh Minister tlukpui leh VIP thenkhatte bungalow leh quarters a cheng chengin heng an chenna hi pawisa tam taka chei niin chengin heng an chenna te hi pawisa tam taka chei niin chung chuan sawisel a hlawh a. Hemi ni mai lova bungalow emaw quarters pawha cheng lo heng a heu. Cabinet Minister Pu Ke Sapdanga cheng nuai 12, Pu Vanlalhlana cheng nuai 12, Pu Lalthansanga cheng nuai 12, Pu Vanlalhlana cheng nuai 12 leh Pu PC Vanlalruata cheng nuai 12 te. Minister of State Pu F Rodingliana cheng nuai 10, Pu B Lalchhanzoa cheng nuai 10, Professor Lalnilawma cheng nuai 10 leh Pu Lalnghingloa Hmar cheng nuai 10 te leh Adviser to Chief Minister Pu H Ginzelala Cheng nuai 10 te in chei nana belhkhawm cheng nuai 110 lai hman a nih hi kan ram sum dinhmun atanga thlirin a awm ang lo kan ti hle a ni, an ti bawk a ni. He thil hi thil tak tak a nih chuanin cheng nuai 110 lai chu a tam thap ve khawp mai a ni. A pawisa ang zawng pawn Mi hausa deuh tan chuanin a tam lo viau mai thei a, amaherawh chu Mizo mipui nawlpui tan chuanin cheng nuai zaw cheng nuai 110 hetianga an tling khawm hi chu tam tham tak a ni. Hei hi mipui ten eng nge in ngaihdan? Aaa an chei that chu a awm ve reng alawm, a hun tawh alawm nge nenga Chei tha kher lo pawn a luah theih chuan luah mai se, ngatinge hetianga pawisa an sen vak vak ti pawh kha kan awm thei bawk a ni. Kha kha, mipuite khanin in ngaihdan rawn comment ro. PC party hi an reh ka tia ka rin aiin mnf leh Congress ten boruak an neih laih laih lai pawh khanin anni hi an rawn tawng lo riau a, mahse hei tunah an rawn tawng leh ta a. Umm. Tichuanin news dangah kan kal leh ang. Sorkar hi Khalh ngil ngai kan ni a, chumi tur chuan kan inhuam bawk a ni. Hei Doctor Mathlana'n a sawi a ni. Zpm Media te leh MJA te inkawm hona September ninga 2024 kha ni ta in ka hria. Awng rawh, five eight 2024 an tia awmzia chu August ninga 2024. Ti ni ta a va han ni daih daih reh daih daih chuan a tiraw. Engpawh ni se, eng nge in ngaihdan? Sorkar hi khalh ngil ngai kan ni a, chumi tur chuanin kan inhuam bawk a ni an tih hi. Sorkar hi khalh ngil ngai kan ni a tih hi mi thenkhat chuanin a va buaithlak ve aw, in insawi that ang huin engmah Engteh ual in lo ni lo, vil reng in ngai khalh ngil chawp ngai lo tura kan lo dah cheu in ni sin ti pawl te pawh kha an awm ve thei a. Mahse lehlamah chuanin ih engemaw ni tihsual palh te pawh a lo awm ve thei a, chumi chumi laka atanga min veng tur leh engemaw ni kan lo tihsual zeuh pawh kan siam that theihna tur atanga min veng turin sorkar hi chu khalh ngil ngai kan ni a. Tihna rilru pu pawh khanin an sawi ni thei a, chumi tur chuan kan inhuam bawk a ni. A tih lai hi an inhuamna hrim hrim hi a tha ka ti a. Sorkar hi koh ei theih loh hi, au ei theih loh hi an awm ve a ni. Thalai te pawn ih Mizo mipui hrim hrim te pawhin maw keimahni ho pawhin. Mahse zpm party hi chuanin ih Mizoram mipui te an duh dan te hi a ngaithla ve viau chuan ka hria a. Tunhnaiah thalai zingah raltlan chungchangah leh hnalak chungchangah sawi neuh neuh a awm a, hemi hi engtin nge sorkar lampangin a lo riak ve ang tih erawh chu kan han nghak leh phawt ang a, a tul chuanin nakinah kan riak ang. Engpawh nise an inhuamna hi a tha a, a ropui a, an inhuam ang chiah hianin ih sawiselna te, zilhna te ngaithla se, anmahni pawh hian an thlen chin atangin hma sawn se, chu chu mipuite hian a rah hi lo seng zel ila. Aw, khami kha a tha khawp ang. Tichuan, ration card en that hna thawk mek tih a ni a, list hi veng tinah tar chhuah vek tur a ni. Tunlai hianin veng khaw hrang hrangah ration card en that mek a ni a, veng tam zawk chuanin an zo tawh a ni. Card var, card pawl leh card eng list hi mipui hmuh theih a, tar tura sorkarin a tih angin hmun wall au laiah tar a ni, an ti a ni. FCS and CA Department ruahman dan chuan ration card en nawn mek hi final hmain a lisi veng chhungah a duh apiang tena en theih leh complaint theih a tar chhuah tur a ni a, a tlem berah kar khat chhung tar chhuah tur a ni ang. Tar chhuahna hmun chu hmun ual au, a duh apiang te hmuh theihna tur hmun a ni tur a ni a, veng chhung chanchinbu ah tar chhuah a nih thu hi chhuah vek bawk tur a ni. Chutiang tilo veng te chu an hmalakna pawmsak a ni dawn lo. tihna a ni. Strict khawp mai. Lungawi lo chuan ziakin DCSO ah theh luh theih a ni a, enthat hna buaipuitu Selection Committee Chairman hi DCSO a ni a, Local Council Chairman chu Vice Chairman tur niin Secretary ah yma aiawh tur a ni a, Member ah Local Council MHEP leh MUP aiawh an ni. Mahse, Central yma in inrawlh lo tura a rel avangin yma an tel lova, MUP leh MHEP aiawh te an tel a ni. Ruahmanna hmasaah chuanin thlanchhuah list te hi August ni 20, 20 24 aia tlai loah DCSO-a theh luh vek tur a ni a, mahse, buaipui ngaia tam avangin theh luh hun hi pawh sei a ni. Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department chuan October atangin Mizoram sorkarin ration card var neitute tan Buhfai kg khata subsidy cheng 25 sorkarin a pek thin chu cheng sawm cheng sawmah ti hniamin card var hmangtuten cheng 15 a an khulh thin chu cheng 30 in an khul tawh dawn. Card var heta card var hi tute nge kan tih chuan card var chu non FSA Food Security Act in a huam ve loh tlem a awm thei deuh chin tih na kha a ni. Card var aw Card var a awm pachin te kha chuanin cheng 15 an lei thin kha cheng 30 in an khul tawh dawn tihna a ni. Hei hianin card eng leh card pawl, PHH leh AAY te a huam ve dawn lo a ni. He thil avang hianin sorkarin thla thin cheng hei engzah nge vaibel chhenga nuai 25 singkua 30 a ni ta. Tichuanin hei hi kum khatah cheng vaibel chhe 63 a hum thei dawn niin an sawi a. Hei hi a hum tam khawp mai a, hetianga pawisa a hum lai hianin lehlamah hianin ih mi tam takina zpm laka hei skepticism engemaw ni rinhlelh deuhna leh engemaw ni han e tih theih deuh na hlek tur awm chu ih board chairman te engemaw ni post siam chawp deuh hlek a, hei hlawh han tih pun luai luai ang chi. Khang ho avang khanin an hmalakna hi chu tha an tih rualin khang kha an lo tih leh thin avang khanin mipuite pawh hianin a then a zar hi chuan an helh ve deuh thin ni hianin a lang a ni. Eng pawh ni se, kha kha chu kha lampang kha a ni. Mipuite nen ngei ngaihdan rawn comment rawh u le. Central in biometric identification ti turin min ti hei chu an ti lo thei lo kan Chief Minister hianin a tia. Khutah USA a thu a zuk sawina ah biometric identification hi Central lampangin ti tura min tih angin ral tlan chhinchhiah hna chu thawh mek a ni tih a ni. Mipuiten hei eng nge in ngaihdan a tha in ti em? A bik takin thalaite kha In ngaihdan ka hre chak khawp mai. Tunlai eh hnam inchim ralna leh hei hna lak chungchangah te pawh a ni ang. Ka lo hre ve a ni. Mahse ka hre thuk lutuk lo a, mahse ka lo hre ve a ni. Hetah mahni zirlai buaipuia eh he lampang rawn ngaihven leh reng hi a har a harsatna chin hi a awm ve a. Chuvang chuanin mi titi atang ten kan lo hre ve a, Instagram vela post atang ten maw. Kha kha, in ngaihdan ka hre chak khawp mai hemi raltlan chungchang leh hnalak chungchangah vel khan. Kha kha, in ngaihdan in rawn comment dawn nia aw le. A tih zawng kha tun tum video a news kan chhiar a kan react theih te chu ni e. Video leh kan inhmu leh theuh dawn nia aw. Tunlai khawvel lo changkang zelah National Health Mission, Mizoram leh Ayushman Bharat Digital Mission hmalakna in kan inentirna records te Abha app hmangin awlsam takin vawn that theih a ni ta. Abha app hi Play Store ah download a, Aadhaar emaw phone number hmanga in register theih a ni. In entirna kawng awlsam zawk, lehkha ken buai ngai lo mai bakah report lam tura hun leh sum sen ti tlem turin Abha hi mipuite tan siam a ni. Abha app hmang hian khawi hmunah pawh i health records te i en theih dawn mai bakah i phalna leh i OTP tel loin midang tan en theih a ni lo. Tin. Token number la tura hun rei tak intlar ngai tawh lovin he app hmang hian hospital QR code scan hnuah token number chu awlsam takin i la chhuak tawh mai dawn a ni. National Health Mission, Mizoram hmalakna in ZMC State Referral Hospital, Falkawnah leh Saitual District Hospital-ah te hman tan a ni a. Inentirna hmun hrang hrang, hospital, clinic leh laboratory-ah te pawh hman theih turin hmalak zel a ni.